Zhao yan zhao chu Shanghai Group nei tupa fapanei chun ni in ramdanga le khazirin ala oma a omna hmuna chuan apa project an no saktak chu nekir saktumin chanchin an ron shil chuan ama ngei awakal le ngat chu rama sungdong lian tak Mr Davis ti an sha te company ya chuan kalin a secretary chu kolin a bezuya appointment nei lo ma se coffee chaw aken sak thu soin minute nga che ani tur thu chu a shela a thlen chho chuan alut ve ngal mai bok meeting room ni in an lo chu chapa Mr Davis po chuan puitling tak hian chi bai lo buk zawa yan po chuan coffee chu adokana da sakin Mr Davis po chuan coffee in hun chung chu hun nei thu chu alo soi ve bok yan chuan lom thu soin malama chuan a pheizuya konfi le thiam tak chuan an project chungchang chu soin an pom lo chan chu adik lo om lo wange asum sen solam a hau tak wang zok ti zo na siam ma sa in a chezia chu mi mit ala ngal hle a an shil thailo thu Mr Davis san lo soi nu chuan sum sen solama in ren lo turin adu thu a soya a chanan zo chuan an bung roman tura an ti le thil tam tak te chu quality lama te test bal tlang lo alo ni theya risk tak meu ani wangin an tan a hlok na tur zuak ti ya project chu uluk le fia fel tak hian a shil fia hloma project tornen engkim mai chu a hne so em veka atopa Mr Davis ril ru po chu a min thei tangei bok Mr Davis a computer atanga lo thlir ve reng tu chairman Zhao chu zu enin katan kutibeng don lawem ni azuti zuya engtika nge alo hodon alo zo daya yan chunoi sukin achwak zui ta dai ona chwa nu lok chuan apa ni bok chairman Zhao chuan ron phone le in sumdo na chungchang an soi zui lwama anin biak dan chu sumdong mi dik tak ang mai ani an project chungchang chu soin apa chuan angai anguta olsam ani don lo thu te chu alo shila ya nero in alo pom ve wak law apa chu thiam taka shilfia zui le ta ngalin an rama real estate project shang te po soi chhaunokin apa po chuan a thluak thazia chu a shat mai hau lawe investment lian tak tak po an nei theidan tur soin project an chan ma chuan yan chuan tuilampang check ma sak phot adu thu chu a shila apa ero chuan lo ho phot la kan soi le don nia lo ti in chairman Zhao chuan a om lama na nei te sha takin adom zuya rang takin a chera chuan a thu zui thwai ya na sha tlau tak chuan a o chu controlin na tho tura nei thu soin phone chu ada zui ta dai yan po chuan a phone chu ak zuin a ko thak chung lama me che thalak batch anga atar chu a en wangwanga annun hlui angai twa len zuya airport lo langin yan ramdanga le khazir tur a kaltir don lai vel kha ani yan chu apa le a seilen pui a thian le a hmangai em ni bok Zhao meng le Zhao meng nu te chuan ron thla ve bokin chairman Zhao chuan a fapa chu a fui ve mol mola chataka a zirlai zir tur le in en ko thaturin Zhao meng po chuan yan chu hnai thwain a kuta le kha le enge mo hi a mebel nok noka nakina chhar turin a shil zuya khoya po omse akya nga kengve zel tur shilin ama po atana omreng tur thu a shila yan po chuan ngai mel takalo enin alu abu ngata Zhao meng nu chu ron enroll vatin yana kala hun to thu aron shila Zhao meng in thla na na ko atumero chuan lo dang thwain kaltir to turin a shil zui yan chu alungai me le a Zhao meng po chu ti thau apa chuan chu tianga omlo tur lo ti vatin yan po chuan mangcha in akal zui tangal check in thlen ma chuan akuta Zhao meng thil pek chu enin Zhao meng thalak batch chu alo ni a hoi kir thwahin mitui tling pamawa melin Zhao meng in panatum chu anu chuan alo dang le a an in thaliam ta chutiang nun hlui ngai twa kir chuan yan chu a thu deuh renga a thut na ngeng chuan amai mi ching le wangwang thin bok chairman Zhao hne na zan lama chuan a personal assistant chuan file pek pa in one corporation lam tlak chha thu chu a shila Mr Wan ngei po stroke nei ani thu le tuna hospital lama ICU wa a ommek thu te a fapa in one yawa an buaina chu chinfel tuma a beive thu te nen chairman Zhao chuan adu amle tukwanga ni thu chu alo soi ve bok
atuk lama chuan chairman jaw le thu nei tulam chuan meeting an nei ta a president jang chu tlai takaron kalin aron thlen chuan chairman veilama thutna an da chu nuk sonin dokan monglam chairman jaw Mizo na tak chuan thutna chu da in an thu zoi rana hwa theilo mel tak hian anui zoi pa sang bok a ches khelai chanchin te chu chairman jaw chuan lo soi pui zawin an tongkam mana ero anin veng dunin hwa theilo tok vela in chhai an thiam dun hle thunga chumi nu chuan chairman jaw chuan Asio Resort Village project chu an soi khom turani thu soin president jang chuan khami khoi tur kha chuan an tling lo ani lom ni ti in lo zot ve boka chairman jaw chunui suk hian a secretary hne na chuan project document vel chu pek tirin chu project a chu an kuta a om thu le sum sen hau tak deuh ma se Sydney lama an hwang zo theina hun tha ani tel don thu soin chairman chuan ti nge du thu a soya president jang chuan kutlo beng thuk thukin chairman jaw du dan chu soma chatber thu te ron soin Sydney lampo ama en kola du thu lo soin thli thlai tura mi atir ngal tur thu te chu aron soi lwama chairman jaw bok chuan ding chuakin thil dang po soi tur ala nei thu chu a soi le a board member te ho chuan za tak hian a thu soi eng po chu an pom tur thu chu an lo soi wang ve bok chairman jaw chuan tuna afapa chu US changa graduate to in Sydney lama po kumni chuang lai training to boka alo upave to bok nen afapa chu hun cha pek ve adu to thu asoya president jang chu loading chuak ve watin project a chuan yan chu a enroll ve MT chu azota chairman jaw ero alo nui mai thung president jang chuan midang ma a chuan Shanghai group lotling na chu an tho ho na chatwanga ni thu te chuan a fak le luama anui pa hokhok bok chairman jang ne na bok chuan yan chuan lokir le adu to lauti asoi ni lom ni ti in zot le shama chairman jawero in an ril ru an thlak ringa lom lauti in president jang a hnuai project management department lama omse adu thu chu alo soi boka president jang po chuan ngai to lo tura lo ti in alo ngai ven reng tur thu le engkim a thiam va tur thu te chu alo soi ve bok kutan beng dar dar hloma ma se mulo lama ero president jang chu a om dan a dik hau lo thu ngai yan le a chan te pani chu in thla na hun mangin bara an kala an ho tur chu a chan te chuan chelan tum vyang nangin yan ero in abo sinkir to tura ati tla thu chu alo soi ve thung barkel khata mi pa pakhatin wai no pakhata damdoya telmol mol la yan chuan ava mu fu a chumi nu chuan en zui rengin nula pakhat ava peti a mu zui yan chuan Chinese ve thawani wangin en zui renga anu dewa ba chu makal zoron chuak chu a om dana dik talaw yan chuan lo pui vatin a chan te bula a shwai tur thu chu alo soi vata nula po chu adam do na thonen a zoi ngai to a ankal dun le cha chu Australia mi pa pathum an ron lang hlol le yan chu boina anayem ti zotin kutha kan ron tum tamaya ma se an khoi fu man hau lawe yan chu in swal thiam tak ni in boxing lam chu a hun o no kha na berani boka chu mi telaka po adwai der lawa mi pa pathum lai ni ma se zirtir na alo pe hlak ta zok atuk lama chuan an ram lam pan chuan a thlo kho ta nga la a chung te po a shil lem law airport a thlen chuan jaw meng nen mi tuitling piau chunga anin thla lai te ngai to kirin alo nga reng tur thu a soi te kha ngai to kirin lim mel takin anui zui ta varvar jaw meng po an shot thar tur boy puin shooting an lo nei me ka no pang show host ni lai me ka ni shooting an nei zo chuan a manager chuan sponsor tu te hne na changa a thil pek don te churon pe in lim takin jaw meng chuan alo dong ve boka chuti lai chuan an kongka ron kikin pon lama jaw meng chu deliver boy na a nga thuron shilin a ming sai na ngai ni om takani jaw meng po a bek la in akal zui ta nga la ma se tu ma an lo om hau lawa a hoi kwal vela tu ma a mu box si lo nen lu le moi tu ma a in her cha chu chunglama chang chuan rose par aron sur ta ar mai makti taka hoi ki rin rose par ron sur chu alo do a chuta thil sha chwa anei ta thut ya nan alaka athutiam I graduate huna I birthday lom turin kaloki rang ti ya atyam ngei mai kha
rang takin Rose ron sur na chunglam chu a han mela yan chu a lo ding reng mai Jaumeng nen chuan chiang taka in melin anin en vongvonga Jaumeng chuan ti ma sak ber tur po a shelaw yan chu ron chuk thwain Jaumeng ma a tak chuan ron dinga hun rei tak nuwa anin mule taboka Jaumeng chuan chong ngai na po a shelaw ma se ya nan a minga aron kauta ka chuan rang taka alama tlan phein anin kwa ta vongvonga Jaumeng chuan chap chau chung hian engwanga alo ho tur thu po shilo nge ani ti in a chwa chal zui mol mol yan chuan ilo la cha bel reng ani mo khang kum chung po khan ti in alo fiam thunga Jaumeng ro in a du lo kher mai eng ang taka atan har sa nge ani po a sha lo thu soin alo chwa chal mol mola ma se tu na chuan alo lang puitling to ti te soin an sha lo chep tho te asoi zuya yan po chuan lim ngoi ngoi ti sha tak hian Jaumeng chu alo mel reng ringota Jaumeng la chuan yan ban in tuam chu mu fu in a chan te zo tin a phili zui seka yan ero in zo na anga lutuka chan ber tur po a sha lo thu in alo chang nui vel mai mai thung po na chutna anda a chuan chu du nin yan na ban to ma chuan benet an bel sak tangot boka angai to mel bok nen yan chuan hetiang te chu mi pati dana lom tia lo hnem ve bokin Jaumeng po chuan alo ki rawanga a hlimza thu chu alo shila anin en le wangwang thin boka soi chhuak kher lo ma se an che zia a chuan anin ngai na in anin thlak hlel na te chu alang vek bok anin lama an ho dun zui ta ngala Jaumeng chu lut ma sa in anu te bula chuan tunge local hi ti in yan chu aron lu zui ve mai boka yan na pa in afa pa aron mu chuan a hlim viau mai bok anei rong bol tu no sister hwa an ti mai po rang takaron tlan phein yan na mu chu a hlim ve hle a ei siam te rei tak chunga ei to lo bok nen atan chuan a shom chin ngo tang ti te soin yan na do ber beef noodle soup chu siam sak tumin a phezui le vat boka an hlim tlang viau mai zanji an ki lai chuan Jaumeng nu chuan yan lo le ta chu alom om thu te soin apa chu a taksa chak loin adam lo zeu zeu chin ti te chu a shila company lama po na sa takin a chok thei to ang ti in chairman jaw po chuan alo tui ni thwai boka a fa paron kir le chu a hlimin a phur sur viau mai yan ero in Jaumeng chu melin alo ho a man mo lutuk na lama engma a hon lo thu le hun danga an ngai to mai donia ti in a shila Jaumeng ero in alo ho chu thil pe khlu ber zo ka ni thu te lo soin baka aros party po kha soin Jaumeng nu chuan lo mel vak lo hian alo mel don ve reng bok chairman jaw zok chuan Jaumeng chu thil pek tur nei thu soin alama chuan lian vak lo hi alek phei zuya Jaumeng po chuan lo lavatin chimoi takalo om ti a mu chuan makti takina mela chairman jaw chuan college a graduate ve don to a mipui tam tak pula atal tam ve to do na wangin clear reu amamo ve lom lo ti in Jaumeng chuan mi tuitling piawa mel hian lom thu alo shil mol mola yan ero chuan chapreng lo tur lo ti in om nem lutuk ti in ami tui chu alo shok sak zuya Jaumeng nu chu a oron thian zui kharin chairman jaw chu a mela chairman po chuan a fa pa chu thil dang ron soi pui zuin cho chu lim tak chuan an kil ho ve le tamai bok zan lama chuan chairman jaw le yan te chu in bia in chairman jaw chuan an kyanga chuan mel ma tam taka nom thu soin jiang te pa fa po an laka ruwa man na dang siam chin an ni a an khoi pha ka ommi alo tura shilin sum do na lampo sha chang le zwalan ma mo thu chu alo soi mol mola yan ero in apa ma adin pa chuan alo kir chan chu a hnung dol tu ringot ni lawa company danga tho a in cher shama du thu te chu asoya apa ero in company danga tho vel chu alo thlop lo hle a ngen ngol takin adil nu po chuan nakina kan soile donia ti in chol ha dam turin atir zui tadai ato zinga chuan yana room kongka churon kikin a thlona chuan na a chaw ve ni che kang chu lu hai buri na thau chhuaka kongka hon chuan Jaumeng alo ding renga yana omdan diklawa mu chuan a breakfast tura ken sak po chu da watin a boy pui zuya khosi kalo nei tel bok
nimin lama po a thaveka tinge chutia adam lo thuti te chu azot molmola yan chuan a hliam wanga ni arin thu chu alo soya jawmeng chuan ngai to zet hian engte hliam nei nge ti zotin yan po chuan a hmalama anin swadan vel chu a shilve maya jawmeng ro chuan damdo in kal nga ya sha in adara kut nga tir chuan shwai an tum ngal ngota yanan athom no thlak phota soilai chuan aluna zoi velam nen jawmeng chu del ti ti hian banglama anek pheya in ma chonin anding rana jawmeng chuan anin hnai chil lutuk le yana om lang hwawa wang chuan zaklu tukin a hmaya hupa an hun kal to angai to kira high school an kalaya student restroom anin dailawa staff tawa manru ka tuma o manlo omlai te chu angai to leta anzir tir tu emo ati kha yana lo ni thunga ani la chim ombok si jawmeng ani ti ashat khan a o ti danglamin anzir tir tu angtat chuan a bezoi vela jawmeng la chuan en manglei lo khan ngai damadil molmola a hoi chuak chu yan lekani ti ashat khan a thin rim hle yani ro alo noi hok khok thunga chutia in ma chhona andin tak renga chuan jawmeng chuan in ti hwai sen lui taka ada chwa chuan yan chuan alo hnai chil hle to a fob do ne mo ati te po ni ma na amai mi ching ta topa yan chuan a moi silek leka kun nyamin a nui soka a in thlak tur thu soin nui vurvurin a kal san zui ta dai jawmeng po run meng chuakin a om dom chuan thok chu ala sek sek maya jawmeng le yan te doctor Mizo po jawmeng chuan yan chu waiting shita chuan chuti rin damdoi avalei don thu chu a shila yan chuan a tha thu soin chutia ngai to viau angai lo thu chu alo soi ve po in jawmeng chuan che son mi alo turin a shil zuya yan tan po angai to bok nen nyala harsa jawmeng kaldon lai tak chuan doctor pakhat hian ron kawa jawmeng pun a hmu chuan doctor ja alo ti ve vara doctor ja chuan yan nen chuan mel kopin tunge ti in a zo zui jawmeng chuan noi sang hian yan jawyan jawani thule akut na tawanga runin entira kalan ni thu te chu a shila doctor ja po chuan yan chu melin a chanchin chu a shat fau thu lo soin doctor jaw cg ti in chi bayatuma yan ro in jawmeng nen anin biak lai chang khan lo mel reng to in angai nat mel te chiam lo a thik mel hle boka doctor jaw cg a chi bai thalok dulawa jawmeng in alo mel reng bok nen a chi bai le tawat doctor jaw chuan chanpui theina ala neyam ti te azol suya a polite viawa mase engkim anlo ti fel to thu soin doctor jaw po chuan wat fana ngai thu soi ve bokin chanpui an ngai chuan shil tura ti in akal san zui ta ngal jawmeng chuan yan chu thutir le in nai taka melin abenga apo sak zewa lo tlan bo mi alo tura no pang chhia taka shilin yan po chu alo nui ve varvar jawmeng kal sun zui ta chu nui sang chung hian a phone chu phorin a hnung lama changin thla alak sak mol mol boka a thala ka envel te chuan a hlim vur vur viau jawmeng damdoi velei tur po a o chang chuan no pang midel pakhat hian alo sha a Miss jawmeng tia ron kawin a ron in da phei zuya jawmeng chuan lo chel batin a bula thu niam chuan ama ani thu le tunge a hming ti te azota no pang chuan tian kong ani thu soin an children welfare center a chuan a show fairy tale street chu ala hle thu te soin an lo ngai sang hlom hle ti te chu a shila jawmeng po chuan lom thu shilin chutna omna lama chuan a shwai pheya a chutir nu chuan abula midang an omlo bok nen ama chawin alo kalem ni ti in azot li a tian kong chuan an mi skin nen an kal thu soin amitan entir le thu te a result alam meka wanga alo nga thu te shelin miss jawmeng thil pakhat min ti sak the ngem ti in azot zui boka jawmeng chuan enge lo zo thwain Sunday lo thleng tur chhnulam chu welfare center visiting day ani thu le lokala thon thu chher sak turin ange na chutano pangho te chu a fairy tale street fence te ve kan ni thu soin a lokala ati sak the ni chuan an lom tur thu te a soi ve siam siam rewa
Zhao Ming chu naupang ngai na taka ni bok nen a ril ru hne hle in a tlaw ngai tur thu soin tian kong po chuan lom takin chutami ho chu alo hriu tur thu chu a soi ve ngal boka an mi skin po ron kalin tian kong chu a ron auta thwaya tian kong po lo thau thwain an mis bula chuan Zhao Ming chungchang te chu lo hriu ve ngal zung zungin an mis po chu alom ve hle a an welfare center atan chuan anin hong reng ti soin a kar te lo pe wata tian kong nen chuan in mangtha in Zhao Ming chu akal san zui ta ngal an pia loka chang chuan yan pon lo thlir ve rengin Zhao Ming chu a chuan mel viau mai yan po interview tur chuan company sang sanga akal kwal ta ngala ma se chen khat chuan a document en ma haupten an lo nol fel dera ngai chalo hle thil chin chang sha tum takin an han soi hauta ero apa chuan roi lo turin alo be vek chu ni in yan chu a thin rim em ema man mo le lung oi lo tak chuan company lampan chuan akal zui ta ngal Zhao Ming le AGM manager ve te po khan an shooting nei le tura kal chua an tum mek la yin garage an thlen chuan eki chuan Zhao Ming chi or tur kha a thei ngil dai thu soin Zhao Ming chuan adang pu a or thei thau thu chu lo soi ma se a thom no ne na in rem le sponsor ve ka ni wangin chu tyang mai mai ani lo thu shilin la turin a chhau zui le loka Zhao Ming ama chawa alo din lai chuan van pakhathi ama a chuan ron dingin a driver chuan lukhum khumin a hnung lam kongka chu a ron in honga Zhao Ming lu tum lai chu a sit omda na mu chuan a ngai thawak law driver pa mel en tum chu alo kun deuh tlata Zhao Ming chu a ngai thalo kher mai driver chuan chuang ma sa turin a shile Zhao Ming ro in eki lo nga phota do tho soin a tol hnung zui shet shet boka a hlau thong viau mai chuta in hera tlan thutin thui po atlan ma chuan driver pa chuan hnung lama changa ron manin romula dam doi cha chuan a moi ron hup zuya Zhao Ming po re lo te ya zoi nokin motora chuan da lutin atlan pui ngal tawang wanga chairman Zhao office a chuan a personal assistant churon lutin an elpui company nei tupa chairman wan boral thu chu aron shila a assistant chuak tur le yan ron lut tur chu in tokin yan chu a lut tlanga a thin rim mel viau bok chairman chuan a assistant chu chuak tur a shilin a chwa rol chuan yan chuan thin rim tak hian engwanga ti nge ani ti a zol suya chairman chu a dokan kalsan ron thawin a nadil na company chungchang sang te chu soin ata nan tling tok lo ati a ya nero in anun chu engwanga control nge ti zotin apa chuan an company po alianin ama chawa en kol ai chuan yan chu chhura du to thu po chu tlang takin a shilve a ramdanga thiamna tam taka nei theinan som tam tak sengin ada a tuna chuan a hlok na apek let ve a hun to ti in a fapa chau ni lawin mi talented takani a alaka invest ani thu te chu sumdong mi ti taka sumdon na angmai chuan a soya yan chu a thin rima a ril ru na bok chuta lung oi lo tak chuan apa hne na chuan a chak thu soin ama ma chon tak chuan sofa chuan a thu thave zuya mundanga a thok theilawani po in abula chuan a thok bik lawang ti zuin anin mel zui ngur mai chairman Zhao phone churon ri in a fapa a mel na ta mit la sonin a chang zuya lo thon mel tak hian midik lawa aman thu le ama chu an chung kwa ami ani lo thu soin Zhao Ming chu chwa zalen tura shilin oi soi lo ani thu chu a soi mol mola yan phok zeta a thutna changaron thau ve ngalin kidnap tu pa chuan amale apa laka athil ti awanga ni thu lo soin chairman Zhao chuan poisa engzat nge adu alo zo thwai kidnap tu pa chuan million khat phutin darkar thum huna pe a jin hai fast g a peturin a shela ani lo chuan Zhao Ming chu a tha tur thu soin ada zui ngal bok yan chuan thil omzia apa chu alo zo thwaya Zhao Ming an kidnap thu shelin yan chu a chhong kher mai tu ti nge azot levat one new he ti alo changin one corporation nei tupa fapa kha alo ni yan chuan police shil nga la rota chairman Zhao ero in Zhao Ming tan a him lo thu soin an poisa omzong pon chan ngai se timai tura shilin amang ang hle a police an shilani chuan one new he khan atina pal thei tata ni
yan thung chuan chutiang ani lo thu chu alo hrilh ve thunga waniu he chu professional kidnapper ani lawa an sum do na atlak chhiat ba ka apa aboral ve le boka tlan na poisa lam chu amamo lo thu soin million khatlek ani bok ti in adu ber zok chu phuba ani thu apa chu a shela chairman jaw chuan makati hle yan chuan police an call lawani chuan jawmeng tan a him lo zok thei thu soin apa po chu ril rufim pu thei tabokin afapa chuan atidik ti asha a police call tur chuan a shel ta ngal waniu he soina mun le a chhevela chuan police te chu thleng phei to in reporter te po chanchin sha in an local khom boka reivak lawa chak takin chairman jaw te pa fa le jawmeng nu chu anon thleng ve bok jawmeng nu chu a chapura a fanu chu angai to tak zet yan chuan dom betin alo hnem ve mol mol boka chulai hmuna chief officer chu local vatin waniu he chuan an location a thup lo thole tuna chuan in chung zol lama a mihrenin chuan anom mek tho shelin a mihren chu a him nge him lo ti an shat ma chu che tan lak thei lo thu chu a shila chairman jaw po chuan jawmeng chunga engma thlentir lo turin a shil ve bok jawmeng nu la chaplop plopin a fanu chu angai to ma yan chuan a tha ang ti lo hnem ve bokin jawmeng chan nan chuan anun na hial po hlan ngai se a in huam tho soin alo dom bet ve tlat bok chairman jaw phone chu run rile in waniu he bok alo ni officer chu mu in speaker on suya waniu he chuan alo thleng tu MT ron zotin chairman jaw chuan a thlen to thu le jawmeng khong e omti in a zo suya an chong shep have jawmeng chuan local lo tura shilin chemte anei thu chu arun soya waniu he chuan jawmeng chu a beng zui ngal chhuai thomanin sha ton vek boka wangin jawmeng nu chu amang ang hle a chairman jaw chuan jawmeng chu hlaulo tura ron shilin an chan chwa ba don thu chu a shila waniu he hne na chuan jawmeng chu atina ni chuan a ayana sa a achunga ati ve tur thu soin thinrim takin avaw zuya yan po chu jawmeng nu hne mangai bok nen aril ru chu amang ang ve kher mai